A hmasa berin Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Johana bung 17 chang thum. Hei hi chatuan a nunna a ni, nang Pathian tak chauh leh i tirh Isua Krista hriat hi. Ti leh Petera thawn hnih bung thum chang 18. Amaherawh chu kan Lalpa leh Chhandamtu Isua Krista khawngaihna leh hriatnaah chuan lo thang lian rawh u. Tunah leh chatuan thlengin ama hnenah chuan ropuina awm rawh se. Amen. Pathian thu thianghlim kan chhiar kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Le tun tumah hian Pathian hriatna chungchang hi ka thinlungah a lian em em mai a, chu chu tawi tein rawn share ve chu ka duh a. Tunlai hian mi tam takin Pathian kan hriat dan leh kan mitthla dan a dik loh avangin nun beidawng leh lungngaiin mi thenkhatte chu intihhlum duh hial khawpin an beidawng a, Depression an nei a, ngaihdam tlak loh ni ten an inhre thin a ni. Tum khat chu zan laiah telephone ka dawng a, mi pakhat hian min rawn phone a, ram hla tak atangin a awmna ram hming te chu sawi lo mai ila. Amah te pawh a la dam a, hei tun thleng hian hlim takin a la awm a, chu Min lo call tu chuan ti hian tap chungin min rawn bia a, Pastor PL Biakchhawn an tih hi i ni em? tiin. Aw ni e, enge ni ta? tiin ka tho var a. Tap chunga min rawn be ta chu a mang ang hle a niang tih ka hria a. Ani chuan, Tunah hian dam thlakhlelhna pakhat mah hi ka nei tawh lo. Mi ramah ei zawngin inhlawhin ka awm e ka ti a, pawisa zawngin. Mahse, ka nunah hian lungngaihna leh beidawnna mang annain ka khat tlat a, ka rilru hi hrehawm lutuk a, dam chakna pakhat mah ka nei tawh lo a. Han intihhlum mai chu ka la duh chiah lo nain mahse dam hi ka peih tawh lo ka pu engtinge ka tih dawn a rawn ti a ni. Engatinge chutianga thih chakna te, dam peih tawh lohna te, dam thlak hlelh tawh lohna te i nei nghal mai le ka ti a. Ka sual lutuk a, ka nun dan hi ka inthlir let a, ka bawlhhlawh lutuk a. Chuvain dam tlak ni pawh hian ka inhre lo, Pathian pawh hian min ngaidam thei tawh hian ka ring lo, a ti a ni. E, ngawi teh, chutiang chuan inngaihtuah reng reng suh. Kan Pathian hi e, i la hre chiang lo a nia nge? ka ti a. Hun min han pe lawk ta che, intihhlum chu i chak hle pawh a ni maithei. Mahse i hnenah sawi duh ka nei a, Kan Pathian hi tu nge a nih i hriat chian ka duh a, chutiang anga nun beidawng misual nih inhriate tana lo kal a Isua Krista chanchin hi e, tlem a zawng tal kan sawi anga min lo ngaihthlak sak ta che ka han ti a. Awle a ti ta a ni. Chu mi ina Pathian a hmuh dan leh a lo hriat danah chuan thil sual kan han tih hlek a, mi hrem hmang Pathian khawngaihna tlachham dan lek kawha a thinurna hrikthlak mai duh misualte ngaidam thei lo ang hian nuhrawn thinchhia an sawi ang mai hian Pathian hi a lo hmu a ni. Nuhrawn zawng zawng an thinchhia tihna a ni reng reng lo. Nuhrawn zawng zawng an sual tihna pawh ni hek lo. Amaherawh chu kan Mizo tawngah nuhrawn thinchhia, nuhrawn nun rawng tih tawngkam hi a lo piang tawh a. Chu chu ka rawn sawi ve mai a ni tih kha min lo hriatthiam sak ula. Tichuan chu mi hnenah chuan Pathian i hriat dan leh i hmuh dan hi a dik lo niin ka hria a. Kan Pathian chanchin hi rawn hrilh che ka chak tlat mai ka ti a. Tichuan, Bible chang pahnih khat chhiar chhuakin Pathian hriatna nung a neih theih dan tur, Pathian hi tunge nih a hriat theih dan tur kha ka han hrilh ta a. Exodus bung 34 chang rukah Mosia chuan Lalpa hnenah i ropuina kha min hmuh tir teh a tih tum khan Lalpa chuan ka thatna zawng ka entir ang che, helaiah hian lungpui keh kak karah hian lo awm rawh. Tichuan ka kutin ka hliah khuh ang che nga, ka thatna ka entir dawn che tih tum khan ka hmel zawng i hmu thei lo anga ka hnung lam erawh chu i hmu thei ang a tih tum khan he thu hi Mosia khan ti hian a han puang chhuak ta, Lalpa chu, Lalpa chu, Pathian lainatna khat, mi khawngaih thei tak, Thinnel tak ngil neihna leh thu tak ngah mi sang tam tak chunga khawngaihna lantir thin a ni tih kha a rawn puang ta a ni. He thu hi ka chhiar zawng pawn ka hnuk hi a ulh thin. Kan Pathian hi maw unau duh tak teh u, lainatna a khat thinnel mi khawngaih thei tak mai a lo ni. Hei ka sawi chak lutuk tunlai hian thalai tam tak te nun beidawng leh intihlum chak te leh intihlum hial te ka hmuh hian ka rilru a na thin a. Unau duh tak te u kan Pathian hi maw a mizia kan hriat chian loh vang hian kan lo nel lo a. Kan lo hlau a, kan sual avang hian sual leh zel duhna te, ka sual ta sa sa khawnge ka ti sual zel mai teh ang tihna te kan lo lut thin a lo ni a. A pawi hi ka ti em em mai. Tunlai hian ka zin vah velna apiangah Pathian thusawi tura min lo koh hian thu dang sawi tur ka nei lo. Pathian chu hmangaihna khat leh khawngaihna khat, lainatna khat a nih zia, mi khawngaihtu Pathian a nih zia hi sawi ka chak thin a, ka sawi ning thei lo. Ziaktu ropui tak mai pakhat chuan ti hian a lo ziak a, Thuriltu tam tak te leh rawngbawltu tam tak hian sermon thar tuma la sawi ngai loh sawi tumin Sermon thar buatsaih nan hun tam tak an khawh ral thin a, an sermon tawh hnu sawi te kha an hreh thin a ni. Nimahsela vantirhkoh te chuan, A thianghlim e, Lalpa chu a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e tiin chhun leh zan an chawl lo va, an sawi ngai an sawi nawn an sawi nawn fo asin tiin Pathian mizia leh nungchang chu an sawi thin tih thu a sawi a ni. Chu thu ka han chhiar chuan kei pawh ka thin lung a khawih thar em em mai a. Kraws thuruk puan chhuahna crusade te ka kalna piangah ka bei thin a, a sawi ngai lir a sawi ang min tih hlau reng reng hian ka subject sawi tawh hnu Pathian hmangaihna leh kraws thu ka sawi te chu a ngai ngai a sawi tum lovin A dang deuh ten a her lum tumin ka lo buai thin a, ka hun tam tak ka lo hmang ral thin a ni. Mahse, he Pathian chhiahhlawh ropui tak maiin a thuziak ka chhiar atang hian Lalpa chanchin hmangaihna khat Pathian a nih zia leh Pathian rinawm khawlohna nei lo fel leh tha a nih thu te, Pathian thianghlim a nih zia te, khawngaihna leh ngaihdamna a lawm em em zia te hi sawi nawn sawi nawn mai hi ka lo chak thar ta a. Tun tum ka zinna chhim lam ka va fanna te pawh thusawina hun min lo pe a. Chung te chu ka han sawi a tawi te ka han sawi te hian mi tam takin an nun an lo sim phah an lo pian thar phah a ni tih ka hmuh hian ka phur leh zual a. Chuvangin unau duh tak kan Pathian hi tu nge nih i han bel chiang ang aw? Hmana ka hnena Lalpa lo lang chuan heti hian a ti, A ni, hmangaih tawp lovin ka hmangaih chia, lainatna in ka hruai hawng ang che, ka din thar leh ang che, nula thianghlim Israel duin ngei lo ni ang, a ti. Kan Pathian hi maw, hmangaih tawp lova min hmangaihtu a lo ni reng mai. A hmangaihna hi a thuk lutuk a, a mak lutuk a. Hla phuahtu chuan, Tuifinriat aia thuk, van aia sang a lo ti a. Tuifinriat hi hlo tui ang chang sela, a ziakna kawlawm atan thing tinreng hi chang ta se, lehkha puanah van khi lo chang ta sela, Aw Pathian, hmangaihna khat ropui lutuk, hmangaihna leh khawngaihna khat a nih thu hi han ziak dawn ila, a leng lovang, tuifinriat tuite hi a kang zovang a, a ti hial a ni. Hetiang taka Pathian hriat chianna hi unau duh tak te u kan neih a va tul em? Isua Krista an tih kan Pathian a hi maw? A chanchin i lo hre tawh a ni maithei. Mahse, amah i lo la hre lo thei a nih chu. Mi tam takin a chanchin an hria a, mahse amah hriatna tak tak an lo nei lo, a danglam zia i man thiam em? Kan Pathian hi maw a chanchin hriat ringawt ni lo hian amah hriat chian leh zual chakna hi kan neih a va tul ve. Hla phuahtu ropui tak mai pakhat chuan ti hian a lo phuah, Hriat chian leh zual che ka va duh em? Hre chiang leh zual che la ka fak ning lo ang che a lo ti a nih kha tiro. Heng hla te va han ropui tak em. Tunlai chu maw kan Pathian hmangaihna hriat chianna hian ka thinlung min hneh thar em em mai a. Ka sawi zawng te hian ka hnuk hi a ulh lo thei lo. Unau duh tak nun beidawngin i mang ang em? I sualna avang khan Pathianin ngaidam thei tawh lo che ni ring em? I sual em avang zawk khan Lalpan ngaihdam che duh zawk tih hi hriat tir che ka duh a ni. Kan Pathian hi maw kan lo hre chiang lo lutuk a, kan lo bel chiang lo lutuk a. Mihring thinlung ang pu ang lek te hian kan lo estimate a, kan lo mitthla thin a. Mahse kan Pathian chu hmangaihna khat, khawngaihna khat tlat a lo ni. Zawhna lehkha thawn Pakhatna bung li chang riatah khan hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni a ti. Hallelujah! A va han ropui tak em! Kan Pathian hi maw hmangaihna khat Pathian a sin. I thil ti sual thin avang te khan e, I chunga thinur tun ang khan i lo mitthla thin maw? Mahse, sual kawng i zawh laia Setana thu i awih lai leh bumna thinlung te nen i sual zep ruk i tum lai te khan maw? Pathian chuan a lainat vawng vawng che a, i sual te kha a hnena puang chhuak a lam hawi a sim turin a sawm zawk che sin, min sawm zawk a ni. Isai bung 55 kan chhiar chuan enge kan hmuh kha? Mual a awm lai hian Lalpa chu zawng ula hnaih lai hian ko rawh u, mi suaksual chuan a awm dan chu bansan sela, mi fel lo chuan a thil tih sual te chu bansan bawk rawh se, Lalpa hnenah kir leh rawh se, anin a lo khawngaih ang, anin a lo ngaidam nasa khawp dawn a ni, a ti a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan Pathian hi a makna em em chu maw? Misual te ngaihdam a hmang lutuk hi, mi a khawngaih lutuk mai hi ni, a makna chu ni, a ropuina chu ni. Mosia khan i ropuina chu min hmuh tir ta che a tih khan Lalpa chuan ka thatna zawng zawng chu ka entir thei ang che a ti, ka hmel chu hmu thei lo ang. Mahse maw Pathian thatna hi Pathian ropuina chu lo ni reng mai. Misualte ngaihdam a hmang lutuk hi maw Pathian ropuina chu a lo ni reng mai. Hei hi vawiinah hian i hriat chian ka duh a ni. Unau duh tak depression ka nei i ti em mi? Tunlai hian depression te va tam em. Heng hi sual ni inhriatna dik lo atanga lo piang a ni. Pathian atanga sual ni inhriatna leh Satan atanga sual ni inhriatna hi a awm a. Pathian atanga sual ni inhriatna chuan kan sual em em avangin kan sualte ngaidamtu lam min hawi tir a, a hla zawngin min tlan tir ve lo. Pathian hlat zawngin min um bo ve lo. He sual ni inhriatna hian Thlarau Thianghlim dik tak hnathawh atanga sual ni inhriatna chuan misualte ngaidamtu leh misualte silfai theitu Kalvari Kraws thisen lamah min hip a min hruai a. Setana thlarau atanga sual ni inhriatna erawh chuan intihhlum chakna, nun peih tawh lohna, nun thlakhlel tawh lohna lamah min hruai thin. Unau duh tak, tunah hian i nena sawi ka duh chu he Pathian hi lo hre chiang ve teh. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, a fapa mal neih chhun a pe a tih te hi a va ril em. Heng hi kan lo bai hat a, kan lo sawi mai mai thin a, a takna leh a thukna tak kan lo ngaihtuah chiang ngai lo. Tun kar chhung zawng te khan heng thu hian ka thinlung a luah a ni, unau duh tak i han bel chiang teh ang aw. Isua Krista chu Pathian Fapa, khawvel awm hma pawha Pathian nena mawina neiin a lo awm tawh. Van angelten an chawi mawinin ngai loh a ni a lal thutthlengah a thu a. A hmel chu chhun lai ni aiin a eng zawk a ni tih Johana chuan inlarna a hmu a. Lei leh vanah Pathian fate leh Vantirhkoh Thianghlim angelte chuan chhun leh zanin chu Isua Krista chu an chawimawi ning thei lo, an fak ning thei lo va. Fakna ri leh chawimawina ri chuan lalthut phah chu a hual vel a ni. Ni leh thla leh arsi khawvel hi ama siam vek a ni a. Hmar thlipui te hum khawm theitu, siruk leh zangkhua leh chho hreivung te kut phah a chawi kang theitu Pathian a nih chu. Mahse chu Pathian Fapa Isua Krista chuan maw, nang leh kei sual a thi mai tur chatuan boralna thi hnihna tuar tur Setana na sal beh tlat mai te hi min khawngaih avangin A lal thut thleng a thut reng chu a thlalel zo lo va, Pathian anga awm chu thlalel zo lo va, Pathian tluk a awm pawh chu thlalel thei tawh lo va, a lal thut thleng leh a lal lukhum chu kalsanin, nang leh kei mihring taksa ang hi pu turin nula thianghlim Mari chhul atangin a rawn piang chhuak a. Lungngaihna nei mi, khawharna nei mi, i hrehawmna leh i lungngaihna, i depression ang zawng zawng te kha tuar mi niin a lo piang ve a. Thlemna tinreng a rawn tuar chhuak a, an chhe dawng thing cross ah thihna zawnga thihna rapthlak ber mai kan tan a lo tuar a, chu kan tana cross a thihna chu chatuana kan nun leh theihna turin A tuar duh a ni. Kan thih tawh loh nan, thih hnihna kan tawrh loh nan, chu thih hnihna rapthlak tak mai, chatuan hremna rapthlak tak mai kan tawrh tur zawng zawng chu Calvary Cross ah khan a rawn tuar zo tawh a. A lu atang te, nak atang te, kut atang te an sawi sakna atanga thisen leh tui lo luang chhuak khan Kan sualna zawng zawng te chu min tleng fai thei. Johana lehkhathawn pakhatna bung khatah khan a fapa thisenin kan sual zawng zawng chu min tlen fai sak thin a ni ti. Hallelujah Amen. He thisen hlu mak tak mai lo luang chhuak atang hian nang leh kei hi Pathian chuan min ngaidam a ni tih hi tukin ah hian i hriat ka duh a, ka hriat chian a va ngai em, kan hriat chian a va ngai em. An sualna leh atna te chu ka hre reng tawh lovang, an tan ka fapa a thi si, Lal Pathianin a ti. Unau duh tak nang chuan i sualna i hriat khan Pathian lak atanga tlan bo a, a hla deuh deuh a kala intih lum mai i lo chak thin a ni maw? Mahsela chu chu dik reng reng lo, i sualna a tam zawh poh leh a ngaidam duhtu tan khan maw a man hla ting a ni. Mipat hmeichhiatna kawngah te kum tling loin i lo che sual a, i lo lungngai a ni maithei e. Mahse khang zawng zawnga i lungngaihna zawng zawng kha Lal Isua Kristan a lo phursak tawh che a ni. Zawlnei sai ziakah chuan engtin nge kan hmuh? Ani chuan kan lungngaihna te phur a, kan natna te phur a, amah a vuakna vual a tih damin kan awm tawh tia lawm. Chuvangin unau duh tak nun ngui leh beidawng, zu ngawl vei, drug ngawl vei, mahni a that tum tha thei tawh lo i ni maithei. Chumi avang chuan nun i peih tawh lo va, chumi avang chuan dam i thlalel tawh lo va, thi mai chakna khan Setana lo hruai tawh che a ni maithei e. Mahse tunah hian i tan a chanchin tha rawn hriat tir che ka duh a, Lalpa Pathian chuan a la ngaidam duh che. Zawlna Isaia ziakah chuan engtinge kan hmuh? An manganna zawng zawngah chuan ani chu a mangang ve thin a ti asin. I mangan lai khan ani chu i tan a lo mangang ve a ni. A lam hawi turin a duh che a ni. Mi an khen be chu nen chuan nun a awm, tun thleng hian nun a awm. Misual te u ka lam lo hawi rawh u, nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal rawh u keiman ka chawlh tir ang che u a ti. Nun beidawng leh cha va rum khan nun thlahlelna reng reng nei lovin i rum thin pawh a ni maithei. Mahse kan Pathian chu maw leinatna khat mi khawngaih thei tak, thinnel tak, khawngaihna leh thu tak a khat tlat a ni asin. Psalm 37 chang sarih ah khan, Lalpa chuan chawl lamah chu nghak fan fan rawh, a ti. Lalpa chuan chawl rawh tunah hian. Isua Krista ah hian unau duh tak teh u, kan rinna kan nghah ngam a va tul em. Chutia mi pakhat mi rawn phone tu hnenah heng thu zawng zawng i thiam lo tak leh famkim lo taka ka han hrilh hnu chuan, Ka pu, a ni leh kei misual hi chu i sawi Pathian i tih Isua Krista chuan min ngaidam ve thei dawn emi? a han ti a. E, ngaidam thei tehlul mai. Ka ti a. Ani chuan, Ka pu, ka sual zia hi i hre lo a nih hi, a ti a ni. I sual zia hi ka hriat a ngai hleinem. Eng anga sual pawhin lo awm tawh mah la, vur angin i var leh thei lo Isua Krista ngaidamna Kraws thisenah hian. Lal Krista thisen thianghlimah chuan misual ber pawh silfai theih kan ni asin, hla phuahtu na sawi ang khan tih kha kan hrilh ta a. A ni le ka pu, keimah hetiang khawpa misual hi chu i sawi Pathian chuan min ngaidam ve thei ang maw? a han ti leh a. Ngaidam thei e nang aia sual ni ki Krus a an sawi pawh hi a ngaidam asin. A lo piang thar thei asin, tual tam tak a that tawh, mi tam tak a that tawh, a pawng sual tawh, a ruk sak tawh, a rawk tawh. Nula tam tak a pawng sual a, vawi tam tak a che sual tawh asin. Mahse, Pathian hmangaihna mak tak chu a rawn rinchhan ngam ta a. Misual ber pawh a ngaidam thei a ni tih a hriatna avangin nun thar a lo nei tawh tunah hian Pathian thuriltu ropui takah a lo tang tawh alawm tih ka han sawi chuan ka pu Chuti nih chuan ti hian ka awm ang mai hian, tuna ka awm ang mai hian Lal Isua Krista i sawi a chu lo pawm ve ta ila, lo ring duh ta ila chhandam ka la ni ve thei maw? tiin mi han zawt nawn leh a. Thei teh lul mai tuna hian i tan a thi tawh a, chu ngaihdamna chu i tan a tiam sa diam tawh a ni tih kha kan hrilh chuan a biangah mittui lo tla lo luang ta, a hnuk a ul a rawn tap chhuak a. Ka pu, i sawi Pathian chu han hmuh ve ka van chak tak em chutiang taka misual te hmangaihtu chu tiin a tap chhuak a. I la hmu dawn khawp mai, a hmel hi la hmu dawn khawp mai. Amaherawhchu tunah hian kan bawhchhiatna mit hian a la hmu thei rih lo. Nakin lawkah chuan kan la hmu dawn, kan Pathian hi maw a ropuina ang takin kan la hmu dawn a ni, amah chu awm pangngai ang takin kan la hmu dawn a ni tih zawna khan a sawi kha ka han ti a. Tunah hian chu i sawi Pathian chu ka ring duh e a rawn ti ta. Ka va han lawm tak em! Tichuan in Pathian hnenah khan tawngtai di rawh aw, inhlan rawh, inhlan ve thei angem ka ti a. Aw, ka inhlan duh a ti a, kan tawngtai dun ta zan laiah phone ah chuan a hnenah chuan a sual zawng zawng a puang a ngaihdam a han dil a Lalpa hnenah. Pathian ngaihdamna chu a lo dawng sa tawh diam, Pathian ngaihdamna tiam sa diam a chu han dawng ta a. Aw, va han lawm tak em, kei pawh ka tap a. Ka lawm lutuk. Unau duh tak te Ulal Isuan engtin nge sawi kha? Misual pakhat sim chungah hian van ami an lawm a ni a ti asin. Chuvangin tunah hian i sual kha i sim duh phawt chuan maw? Isua Krista hnenah lo kal rawh le. Lalpa ka lo kal nangmah bel turin bualin silin min tleng lai thisen hlu luangin tih kha han sa la maw? Tawngtai nan han hmang teh. Lalpa, i aw nem a min kohna chu ka hria, i thisen lua lo fai nan Kalvari luang kha. Unau duh tak, nangmah aia sual pawh Pathian hian a lo siam thar fo tawh mai ka ti. Engati nang kha sual bik a inhriat ngaihdam theih tawh lo nia inhriat ang le? Pathian i hriat dan kha dik lo a ni. Kan Pathian chu lainatna a khat, mi khawngaih thei, thinnel tak a ni a. Hmangaihna tawp lovin min hmangaih, chatuan hmangaihnain min hmangaih a ni tih hi tun tumah hian hriattir che ka duh chu a ni. He Pathian hi nitin ka lo hrechiang deuh. Deuh a, ka lawm tial tial thin. Aw, hriatchian leh zual hi ka la chak deuh deuh bawk a. Ka hrechiang tial tial a, ka zin kawng khawhar a min enkawl dan zawng zawng te. Ka mihring hlui pianpui nung chang min timual pho thin tu Nimahsela Isua Krista hmangaihna leh khawngaihna hian min lo tuam mawi thin hi a lo ni a. Heng zawng zawng ka hriat hian hmangaihna hi ka sawi ning thei ta lo va. Pathian min hmangaihna hi aw sawi nuam ka van ti em? Hla phuahtu chuan, Aw hmangaihna sawi thiam ila Nazareth Isua ngei kha. Chuti takin min hmangaih misual thiam lo chang tawh hnu, aw hmangaihna va mak em, ka chhandam tun min hmangaih a ti. Pathian hian min hmangaih ve lovang a, kei zawng ka sual em ai i tih hian maw? Pathian thinlung i ti na ni. Pathian i ringhlel a ni. Chu Pathian chuan a hmangaih ve lo che a ni anga tih i rin apiangin Calvary Cross khan thlir teh le. Pathian khawlohna nei lo, fel leh thianghlim, tha famkim khan i sualna zawng zawng kha amah a inbel a, i tan a tuar tawh a, thi tawh a ni tih khan en rawh le. Heti chung pawh Pathian hi min hmangaih lo a niang kan tih fo hian maw? Pathian thinlung kan ti na lutuk. Pathian chu kan hmusit tihna a ni. Chuvangin unau duh tak tu ka neih hian Pathian tak chauh leh a tirh Isua Krista hriat hi va lo pawimawh em. Pathian chu tu nge ni tih hriat duh chuan a fapa mal neih chhun pa ang chhung awm ngei hian a chanchin a rawn hrilh a. A nitin nun dan leh khawsak dan leh Gethsemane huana a tawngtaina te leh nitin a rawngbawlna te leh Calvary Cross a inhlanna khan Pathian kan tih hmuh theih loh Pathian hi hmangaihna khat Pathian a ni tih a puang chhuak a ni. Chuvangin Isua Krista atang hian Pathian hmel chu kan hmu a. Isua Krista kan hmuh hian Pathian chu kan hmu a ni. Tu pawh mi hmu chuan Pa chu a hmu a ni a lo ti a ni zawn bung 14 ah khan. Chuan Isua Krista hi i thlir ang u. Isua Krista hi lo thlir rawh le. A hmangaihna awn em chuan tuna ko che ni. Kum tam tak chhungin bo san tawh mah la. A la nghak reng che ngah nge i muan a tih hla phuahtu chuan. Chuvain tunah hian i sualna zawng zawng nen khan rawn pan rawh. Pathian chuan a la ngaidam thei che a. Zu ngawl i vei a ni maithei. Drug ngawl i vei a ni maithei. Hmeichhiat mipat na ngawl i vei a ni maithei. Mahni leh mahni inkhawih nawmna ngawl te i vei a ni maithei. Hurna bawia i tang a ni maithei. Mi rel chinna bawia i tang a ni maithei. Mi huatna leh elrelna bawia i tang a ni maithei. Mahse Lalpanna hmangaih che khati chung khan amah a rawn pan rawh, a thisen hian a silfai thei che. Lal Krista thisen thianghlimah chuan bawlhhlawh ber pawh silfai kan ni a ti. A va ropui em! Lal Krista thisenah chuan bawlhhlawh ber pawh a silfai thei che. Chuvangin he Pathian hriat chianna hi nei ang u vawiinah hian mi an khen ve chu en ro in en chuan tun thleng hian nun a awm a ni. Unau duh tak kan Pathian hriat chian hi va pawimawh em. Mi tam tak chuan a chanchin an hria mahse thupek an bawhchhe thin. Chuvangin Pathian chhiahhlawh ropui tak mai chuan ti hian a lo ziak. Johana lehkhathawn pakhat a bung hnih chang thum chang li ah tin a thupek te pawm kan nih chuanin Chu mi a chuan amah kan hria tih kan inhria e. A thupek te pawm si lo namah ka hria ti tu chu mi dawt thei a ni. Thutak amah a awm lo, a lo ti. Nichina ka sawi mi pakhat mi rawn phone tu a khan. A sual ngaihdam a ni tih a inhre ta chu. Ka pu ka van lawm tak em. Engtinge ka tih tak zel ang, a ti a. E tikhan i sual kha i sim ve anga, i incheina dik lo te kha i paih thlang a. Isua Krista hmingin baptisma i chang ve ang. Khalai i awmna ramah khan kan kohhran mi leh sa an awm a. Headquarters te an nei a, Google atangin lo va zawng chhuak langin. Tichuan Isua Krista i rin zia te han hmuh tir la, han tarlang la, han sawi fiah la, i testimony te va hrilh la. Bible study te an lo peng chen tichuan in baptisma i chang anga. Tichuan chhandam i ni tih kha chiang takin puang nghal rawh ka ti ta a. Chuta tang chuan Pathian thu zawm te kha lo chak ta. A chawlhni thianghlim an serh ve te kha lo chak ta. A chin tha lo zawng zawng te chu bansan a lo duh ve ta. Chuvang chuan unau duh tak teh u, kha mi khan a sual te lo bansan tawh a, Pathian dan leh thupek zawm te kha nuam a lo ti ta em em mai a. Sual simin baptisma changa kan inbiakna nunung ber pakhatah chuan ti hian a rawn ti. Ka pu, i sawi lal Isua kha e, ka bel chiang a aw, ka hlim lutuk a. Isua hi ka addict tawp mai ni tunah hian a rawn ti a nih chu mawle. A va ropui em! Chuvangin unau duh tak tunah hian i sualna ang ang khan Isua hnenah lo kal rawh. Lalpa chuan a la ngaidam duh reng che ni, a la khawngaih che, a la silfai duh che. I sual chung hian rawn pan thuai la, Isua Kristan a nghak che. Eng anga sual pawh ni mah la, vur aiin i var leh ang. He kan Pathian hi maw, mi sual tak, pahrawn sual tak leh nuhrawn sual tak ang kha emaw kan lo ti thin a. Kan sual avanga min thungrulh duh hmang Pathian emaw kan lo ti thin a. Mahse lo ni lo, a tawp khawk. thlengin min lo chhandam thei a ni, Hebrai ziaktuin a sawi a ni. Tichuan ama hnena lo kal te chu tawp khawk thlengin a chhandam thei. Anmahni tawngtai sak tura chatuan a nun reng avangin a ti alawm. Chuvangin he Pathian hriat chian hi i nei ang u khai. Amah hi nitin i hnaih deuh deuh ang u tiin ka insawm a ni e. Lalpan a thuthianghlim kan sawi te malsawm rawh se. Amen.